class 10 zirlai song te chi bai le fe kule voina chuanin parts of speech jinga mi adjective consider dona video ma sa khanin verb consider to a verb manna chi sang sang te tin verb siam chop dan te po consider to a kan che chiang tura ngai ta ila kin consider chin hi in sha thya mai ba ka in lo von te langai ni in lo thiam tel ze langai ni o kha apoi mo mani ti kha sha turania kan zir chin zel kha lo thiam zel turani ti kha kan soinon le duwa ti chuanin heng kan zir lai parts of speech sang te hi ain kai hnoi chho feka chuwang chuanin amalte te khanin isha chiana ngai ni mom chuwang chuanin kan thiam chan hle kha ngai ni atira changa in man lo chho lak lo chuanin boi thak fekani mai chuwang chuanin kan zir chin zel kha in man chho zel ngai don ni ti chuanin voin bi ka han adjective kan ti dona adjective chu enge kan ti chuanin adjective chu ming noun emo ming ai o pronoun emo dante pian zia le zia rang te sawifiahna na kan thu hman hi ani noun emo pronoun emo pian zia rang dante sawifiahna na kan thu hman hi ani adjective chu chi sang palia chen ani a chungte chu pakhat na chuanin adjective of quality ani ta ni adjective of quality chu noun emo pronoun emo azia le chi te a that le that lo dan te ani dan phungte sawifiahna thuhi adjective of quality ani entirna chuanin moi ti ani a pangpar moi tak ani hi matita ni mo pangpar ti khan noun ani ta a chuan pangpar ni na ron sawifiah tu chu moi kha ni ta ni mo pangpar kha moi hle ani ti kha kan se theini pangpar moi tak ani hi khatyang chi kha adjective of quality chu ni azia achi a that le that lo te mo ani phungte kha aron sawifiah ta ni pangpar ni phungte a that le that lo azia te achi te khatyang chi ron sawifiahna kha adjective of quality kan ti chu ni ta a ti chuang kan sha chiang zuanan adot le khan sawifiah le ta ila lian mo in lian tak asamek ti ni ta a ta khan noun chu in kha ni ta ni tro chuanin a in kha a pian zia rang kha ron sawifiah lian ti khan mo tak asamek in lian tak asamek kha adjective of quality ani ta ni a in sakha alian cha ani ti kha lian ti khan ron sawifiah ni kha in ni na kha chu adjective of quality ani ta a kan che chang tu ranga yang panina chuanin adjective of quantity mo noun emo pronoun emo chu azat chia tarlang lem lova atam le atlem thu soina hi adjective of quantity ani noun emo pronoun emo chu azat chia tarlang lem lova atam le atlem thu soina kha adjective of quantity ni ta a entirna chuanin tlem ti ni ta a bela tui tlem a om bol ta karon ti piang kha adjective ani ta ni bela tui tlem a om ani chuanin bela tui om zat kha mo azat chia kha choi thelo ni ro tui te chu wang chuanin tlem a om ati chuanin atam vak to lo ti kha kan shengal me ni kha tiang chi azat chia soi lang lem lova atam le tlem thu soina kha ani ta ni ti chuanin adot le po thahnem ti lo ni ta a inkhom an thahnem hle ani chuan inkhom kha an tlem lo ani ti kha kan she thei ngal mai ni tero azat chia kha soi lo ma se khatiang chi kha adjective of quantity chuni azat chia soi lang lem lova atam le atlem thu soina kha pathumna chuanin adjective of number ani ta a adjective of number chu noun emo pronoun emo
azat chia tarlanna thuhi adjective of number ani kha chu ama mi lawang tak khani ta khata chuanin azat chia kharon tarlang don ni and tirnan pakhatna chuan fanu pahni anei a fanu nei zat azat chia chia kharon tarlang ani fanu som po nei se fanu som anei ani meimo azat chia ron tarlang tin pani na po pen pangalai ale a pen le zat chia chia kha aron tarlang ta ni tro ama za kha chuanin atam le tlem thu soilan na chawani ta adjective of quantity kha chu adjective of number ve thunga chuanin azat chia chia kha noun ni mo pronoun ni mo kha azat chia chia tarlan na kha ani ta ni ti chuanin apalina chuan demonstrative adjective ani ta demonstrative adjective chu noun awmna hmun kawhhmuhna le tarlanna thuhi demonstrative adjective ani noun awmna hmun le kawhhmuhna hi tirnan so ti khan ta so nula so fel khop asin noun nula kha nula awmna hmun kha sawifiah ta ni so nula so ani chuanin a piah lama khan nula kha awmdawn tina ani tero awmna hmun turang kha hriat thei mai ani ti chuanin a dawt le pawh khan khi putar khi tiang pero khi ti khani ta ni khi putar khi ani chuanin kha putar awmna hmun kha a awmna hmun atanga chhak lama awmani ti kha a hriat mai ani khu putar khu po ti se kha putar kha thlang lama awmani ti kha hriat le mai ani kha tiang chi noun awmna hmun kawhhmuhna le tarlanna kha demonstrative adjective kan ti chu ni ta ni khang chili ti kha adjective chen hrang hrang te chu an ni ta ni chiang tura ngai ta ila ti chuanin tuna kan zirchin pawh hi in lo vung le vek anga in lo thiam le anga in hriat thiam mai baka khanin thiam tel anga ani ti kha hriat tur ani ka khanang mani ta na tha ni chuanin home assignment kan in pe anga voina chuanin tunkara hang kan la in pe lova assignment hi ngai poimo em tur ani kanin pek chingte hinang mani in ti thei tur ani in ti thei lo tur kha kanin pe ngai lova tam lu tuk po kanin pe ngai lova chuwang chuanin tuna ka pek tur cheu po hi tam lova in ron ti fek anga han enta ula a all lai hi adjective mangin da khatla ida khana thu chu eng adjective nge ani soibuk ro ti ni ta kha all lai kha adjective ni sina kan zir ta kho pali atang khan khata tang khanin in ron da khatanga a om ang tur chi kha in ron da don ani chu ti chuanin eng adjective nge in mana tak kha in ron soibuk don ani khang paruk khain lo tianga ti chuanin assignment hi zanina submit ngal vek tur ani ti khalo ngai poimula zanina assignment hi lo submit vek anga ni china internet le ma zong kan pe ka changte le sawifiahna chang khan han nge to wang bang ta ula eng adjective nge ta han da tu ti kha chu ron lang thei mai ni a hriat thei mai ni chuanin in adjective mana kha in ron ziak lang tel bok anga ti chuanin hemi video ka ron thon na number a hianin in ron thon let vek ton nia khami chin kha wena tan chuan thu to kang